Dawt kan sawi zin ber chu ka tha lawm tih hi a ni. Mipa aiin hmeichhia hian mi emotion an man chak a, mi hriatthiamna pawh an ngah zawk. Relationship hi kan chu ei tituitu leh titui lotu a nih avangin relationship tha tak i neih loh chuan i chu ei a tibuai ngei ngei ang. I chu ei a tibuai miah lo a nih chuan kha mihring kha i nunah i dah lal lem lo tihna pawh a ni thei bawk. Mi mit taka en thei lo ho hi mi inthlahrung leh dawi an ni duh. Mi hmangaih tak tak a nih chuan kar hla leh hun reiin a theihnghilh theih tir chuang lo vang che. I beih nasat apiang hlawhtlinna khan a tilawm thin ang che. Thil a ni lo lam pakhat lek kan sawi hian kan rilru dik sa pawh panga vel a ti kawi thei. Mi tu pawh ni 66 ai rei regular taka i biak tawh chu theihnghilh mai an harsa tawh a nia. Darthlalanga mahni infuih thin hian min ti chak sawk thei tlat. Kum 18 atanga 33 kan ni lai hi depression kan neih theihna chance a san lai ber a ni. Mi ze inang lutuk hi a inngaihzawn rei thei tak tak lo an ti. Mi vawikhat lek pawh i hmangaih tawh chu i dam chhungin thian ang chauh chuan i en thei tawh ngai lovang. Kar khata vawi thum emaw, vawi li emaw tal exer la thin te chu rilru hahna leh eng to tut tutna hmachhawn turin an chak deuh bik nge nge. A chang chuan mi hmangaih lutuk avangin thu dik tak pawhin i rilru thlak thei tawh lovang, chutiang khawp chuan hmangaihna hi a chak zawk zel a ni. I tana mi dik lo nena hlim taka awm ai chuan i tana mi dik tak nena lungngai taka inawm dun kha i tan a la tha fe zawk a nia. Vei lam hawi zawnga mut hi pum tan a tha a, i hnar tlem deuh bawk ang. Hmeichhia chuan he pa hian min duh tak tak ang em le tih an hriat chian theih loh poh leh kha mipa an duhna kha a nasa zual zel. Inngaihzawnna boruak ti tha bertute zinga mi pakhat chu i kawppui tana thu lawmawm i lo lawmpui dan kha a ni. Hmeichhia i chhuahpui a, in ei insiansaw zawng zawng aman pek vek a tum luih tlat tawh chuan i hip vak lo tih inpawm hma ang che. I kawppui nen hlim taka awm i duh em? Ni khatah minute sawm tal nui dawn thin rawh u. Mi hmangaih tak tak tawh chuan kum zat te, in inhlat zawng KM zat te, a san zawng te, a rih zawng te number satliah ve mai mai ni. Amaherawh chu chung chu a la pawimawh viau chuan i hmangaihna kha a la thuk tawk lo a ni mahna. Kut tin par kan tih ang chi khi hriam, khatiang kha enge a awmzia dik tak, engvang lo awm nge tih te i hriat duh chuan video lo lang hi i en chhunzawm dawn nia.